Boleh. Itu kan sih ngah hian jalun kwa chura le na vok antia han in vela ai tian kan hong hian oim velam pangin an lo hum hala oim ve ten concrete tin an siama hai thir ten an tia that tak men lo hunga chuan cho pe kin nguk thei ten lo ti thin deuh nge ni cho kan lo king mang si lawa chuan hei chura le na vok an tia vok hi an viau thấy chú có sự lova comment là mà lâu xây về ula nghe vok chú vok ang in ti về em chua rồi na vok ăn tim ấy hay thu giặc hi ông sân lem lova mà hiền thu giặc hi anh vậy một tuổi ông lem lova hay tên hoàng hiền thì top hi ni mấy ông ấy chua rồi na vok ăn tim mà hiền vok cho là cũng sẽ là thật luôn hi chel hun khwa kho chak lampang to pa man ya chel hun thang lok ba hi triau barmaram ri kha barmaram khani to ni 6 hours later. khwa kan lu tran do na khwa lang hal up vek mai mo khoi lam tang pon ani ve me ya khi thì tắm lúc tụng ngà po nó trong trang đi cắt mấy đôi nhau cái gì có giờ đốt mọi người cái hành hôn á bukan sulit kamu dong keren kan nih kalau kan tim kan antre rol desa kamu udah baca kumpulan itu mah chel hun kan lu le ran chia khwa sekarang tempat sampai tak với hi rasul turi sai mo chel hun lang ko tha ma tu selalu dete nak kan tak sukno inhar masila gila lah kan ya kilo A few moments later. tu na hianin cher tlang puya kan om meka cher lun ti chuan hei pu zalu ta cher hun khwa chuan ngapa fel le midang te poina ti bar te poina an biak na sat em mai nia ai zo lam le lung le lam tang te pana lo be fo thina ani hun toi te em pe thei lok me kan chunga kan lom hle maya lem te cher hun kho chan chin ani hian ran soi được rồi sẽ là hun chép bốc xia không ai in chép hun khốt chăn chín tác bùi mình hàng sự mấy thật xe chắc là hiện in làm đôi happy chỉ si cái cần này à luôn in school hi primary school hi tập trung 1 2 3 in kan này à chuan in middle school hi pahni kan nei a pakhat hi government ani a pakhat hi government lawa chuan high school hi pahni kan nei a pakhat hi government ani pakhat hi government lawa ani a kan higher secondary school kan nei ve a chu po chu la government lawa chuan VC hi char hun hi in zanga chuang zet zut kan ni zanga som nga atanga zanga inkar kan nia VC hi mun khata ni ania VC hi thena ni lawa chuan in VC hi pasari mi pa panga mi chia pahni kan ni VC hi chu kan khodin hun ania wei me ero hi chu branch in akala cher hun branch le Bethlehem veng branch in akala chuan wei me chu branch ni in kal ani cher kala hian chuan khala khan zona kan nei bel longa kong san kha jang nge pol jang nge om ti kha san hi
cher hun BCM a oma chuan cher hun Calvary Baptist a om le a chuan Bethlehem Calvary Baptist a om le a chu pastor pakhatina opania Baptist pastorin chuan Presbyterian kong thana om le a chuan fundamental kong than kan lia ke ni hi chuan UPC hi North East le Mizoram a om boka chuan rin na kong thana om boka chuan 7 day om le boka chu ho chu cher huna kong than om ho chu ni chuan in thil pakhat kan zole dulak chu hemi in khwa hian thil thadok mai ti thakan ti deuh chu solar project kan in tiang chi kha in tina chitang tiang chi kha kha ka shefung fe a lora khatria deuh ringot kha chiang kong deuh lek a hriat thei dan om em ne khati la kha van nei wang liu nia project kan siam siaka ta chuan project siama khanin pakhat na kha kan nia chumi awanga he solar project hi mu kan nia tuna hena khopung min kan sia ti han in tina bal ni in kan sia yo chuan thakhata cheng somnga in tinin kan choi he ni connection kha a free nge man om free lo zanga kan choi connection mana khan ani dak chu chuan ani le hemi cher hun khwa tang hianin officer lian kan ti hei IFS lamamo central service lam thein omem central service lam tu ni officer lian awa tu lovin ka sia amara chu officer lian hi chu kan nei ve lom ani tak chu alom ame hun thatak me pe ka kan lom hle mai